Awle thlirtute in zavaiin Krismas chibai vek ule. Krismas hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan a che u. Tun tumah chuan Krismas thuchah tawi kan ngaithla ang a, kan thupui tur chu Lalpa ta kan ni tih a ni dawn a ni. Kan chang innghahna tur lo chhiar ila. Isaia bungkua chang ruk thu hi. Kan ta naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chu a kokiah a chuang ang a, a hmingah chuan Maka, Remruattua, Pathian chaka, Chatuan Pa, Remna Lal an ti dawn si a. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan malmin sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle hei Christmas kan lo thleng leh ta der mai a. Urlawk zan a lo liam leh ta a. Engtiang takin nge he urlawk zan nizan ang kha kan lo hman hlawm? Hlim takin kan hmang theuh turah ngai ta ila. Ka ngaihtuah pakhat chu kan naupan lai hian halpuah tlep khat lek neiin tlaivar kan tum ve a ni. Chutiang chuan thian hoin kan inzui a, ren tak mai khan halpuaha kan hal ve zeuh zeuh mai a. Chutiang chuan kan naupan lai pawn Krismas lo thleng tura kha kan lo ur lawk ve nasa em em thin a ni. Amaherawh chu khatih hun lai khan helaia kan chhiar ta ang khan fapa pek nihna awmzia hi kan lo man pha reng reng lo mai a. Chu ngeia chu tun huna thalai tam zawk te pawh hian kan man phak lo ni hian a lang a ni. Kan chhiar ang khan fapa pekin kan awm ta a tih kan hmu a ni. Chu fapa peka chu tunge a nih kan hriat chian a pawimawh khawp mai a. Engvanga pek nge kan nih kan tih chuan sual a tlu tawh mihring, mahnia inti thianghlim zo tawh lo, mahni pawh inchhandam thei tawh lova hi chhandam kan lo nihna tur te, Chhanchhuah kan lo nihna tur te, boralna laka ta nunna kan lo neih leh theihna tura pek kan lo ni reng mai a. Chu chu Johana bung thum chang sawmparuk kan chhiar chuan kan hmu a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Tu pawh a ring apiang an boral lova chatua nunna an neih zawk nan tiin min lo hrilh a ni. Chuvang chuan fapa peka kan awm chhana hi kan hriat chian a ngai em em a. Eng atan maw min pek kan tih chuan boral tur chatuan nunna kan nei leh theih nana pek kan lo ni a. Korinth thawnkhat bungkhat chang sawmthumah ti hian a lo ziak a. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna ah siam a ni, felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen a ti ni. Chang 30 pakhat kan chhiar chuan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se a ti ni. Helaia chhuang a rawn sawi hi ngun taka kan ngaihtuah a ngai ta a. Lal Isua Krista hi i tan leh ka tan, kan tan boral tur tlanchhuah kan nih nan te, chatuan nun kan lo neih leh theih nan pek kan lo ni a. Chuvang chuan min chhanchhuaktu, min tlanchhuaktu a nih avangin kan chhuan tur ber chu he kan nun hi ni lovin Lal Isua Krista chu a lo ni ta tihna a ni a. Han ngaihtuah ila khawvel thil tak pawn kan thil chhuan reng reng chu kan dah langsar thin a ni. Model te pawh han ngaihtuah ta ila, an taksa mawina te, an pian nalhna te chhuan tlak khawpin a mawi a, a nalh a. Tichuan, chu an pian nalhna te, an taksa an chhuanna hmang chuan sum tam tak pawh an hai lut a ni. Chutiang chuan, enge kan nunah kan chhuan tur ringtute hian kan tih chuan, Lal Isua Krista min chhandamtu chatuan nun kan neih leh theihna hi kan chhuan tur chu a lo ni ta a ni. Chu fapa peka chu keini mi bawlhhlawhte tan felna kan neih phahna tur te, thianghlimna kan neih phahna tur tein pek a ni a. Krista chanchin tha nena inmawi nun kan neih leh theihna tur atana pek kan ni tih hi kan chian a ngai hle a ni. Amaherawhchu chutiang atana pek kan nih lai chuan a hlim hlawp zawngin hun kan hmang fo thin zawng a nih hi ti rawh u. Krismas kan lo hmuah dan te leh program kan duan dan reng reng hi han ngaihtuah ta ila, a bikin thalai te mahni nuam tih zawng hlimhlawpna hlirin program kan lo duang lawk thin a. Engvang nge kan tih chuan he fapa peka hi a pek chhan enge tih hi kan dawn chian loh vang a ni. Chu chu kan ngaihtuah a ngai a ni. Chuvang chuan he nun dana hi ringtu nun dan tur a ni reng reng lo tih hi kan hriat chian a ngai a nih chu. Le Krismas a lo thlen hian kan rilruah enge lo lang thin? A tlangpuiin engtin nge he Krismas hunpui hi kan hman ang? Huau huau kan rilruah hian a lo lang tlangpui a ni. Chutiang chuanin kan ngaihtuah fo tur thil pakhat a awm a, chu chu enge kan tih chuan he hunpuia kan hun hmannaah hian Krista hi a tel ve em tih hi ni. Krista hi kan hnenah hian a tel ve duh angem? Chu hunpui kan lo hmuahna te, urlawk zan kan hmanna te hian Lal Isua Krista chu a tel ve duh angem tih hi i inzawt theuh ang u. Nizana urlawk kan hmanna te khan Lal Isua Krista hi a tel ve angem le? Chungte chu kan inzawh a ngai a ni. He Krismas ah hian fapa pek nihna hria a, amah lawmna thar kan neih hi a pawimawh hle a ni. Chutiang ni lem lova keimahni duhzawng a kan hmang liam mai a nih chuan a pawi dawn em em a ni. Engtin nge chutiang a nih chuan remna lala hi kan nunah a lan thei ang le? Chu remna lala chu kan nunah engtin nge tih lanin a awm theih tak ang? Isua hi nawmsip bawlna tur te, mahni inhai vurna tur te a pek kan ni reng reng lo va. Sual kan hneh theihna tur te, kan sim theihna tur te, chakna thar kan neih theihna tur te leh van nen inrema kan awm theihna tur zawka pek kan ni tih hi kan hriat thar a van pawimawh em. He hunpui duhawm tak hi Pathiana siam tharna chan thar lehna atan i hmang theuh ang u. A dawt lehah chuan remruattua tih hi ni sela, Lal Isua chu remruattua tiin Pa Pathian chuan a hming a lo phuah diam tawh mai a, a nihna leh a hming a lo pe sa diam mai a ni. Chu remruattua chu i nunah, ka nunah, kan nunah hian a lal ber em tih hi i inzawt ang u. Kan tan pek a ni a, a ringtu apiang tan damna leh thil tih theihna a awm a ni. Amah ring apiang ten enge lo thleng thin? An nunah enge lo lang thin le? An nunah ro an rel tir thin a ni. Helai hi kan ngaihtuah chian a pawimawh khawp mai. Unau duh tak, ngun takin han ngaihtuah teh. He remruattua hian i nunah khan rorelin rem a ruat tawh em le? Lal Isua Krista Pa in a min pek. He fapa peka hi kan nunah hian remruattu a ni em tih hi i inzawt ang u. Nge nia keimahni remruat angin hun kan lo hmang a, Keimahni remruat ang zawkin kawih her kan lo tum a, kaihhruai kan lo tum zawk le. Chutiang tur chu a ni hauh si lo a ni. A pianna bawng intlawm chu i thinlung leh ka thinlung hi lo ni sela. Tichuan keimahnia lo piang tharin kan nunah hian remruattua lo ni sela a van tha dawn em? Kan nun min kai hruaitu atan hian Lal Isua Krista hi nei theuh ila. He Krismas lo thleng hi Lal Isua Krista nena inzawm lehna nun kan neih theihna hun lo ni sela a van tha dawn em ti rawh u. Chutianga kan thinlung kan hlan ngat a nih chuan Krismas a lo liam hunah pawh kan rilru hahna leh mang anna te, kan buaina hrang hrang te kha a lo bo dawn a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista hi kan nunah hian lalna i chantir ang u. Pathian Lalram chu kan thinlungah lo thleng sela, Pathian nen inrem awmin Lal Isua Krista lo kal leh hunah pawh hlim leh lawm taka hmuaktute zingah kan tel dawn a ni. Rawmbung 14 chang riatah chuan engtin nge a lo sawi le? Kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si. Chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni a lo ti tirhkoh Paula chuan. Chuvang chuan Lal Isua Krista nena inzawmna kan neih leh hi a van pawimawh em? He Krismas hunpuiah hian Lal Isua Krista hi kan nunah lo lal leh sela, Lal Isua Krista hi kan nun laimu lo ni sela, kan nunah lalna chantir ila. Kan sawi ta ang khan remruattua a nih ang hian kan nunah remruattua lo ni sela. Lal Isua Krista lo kal leh hunah pawh a remruatna ang zel a awm te. Chung mi thianghlim a mite chu lak an ni dawn a. Isua hnena cheng turte an nih tlat avangin kan dam lai ngeia Pathian ta kan nih a ngai ni. Chuvang chuan Lalpa ta kan ni ti thei turin kan nun kan siam thar a pawimawh hle mai. He Krismas hunpui lo thlen hian kan thinlung chu tih tharin lo awm leh sela. Hun hnuhnungah kan cheng tawh a Lal Isua Krista lo kal lehna a hnai tawh khawp mai. Kan sawi cham chi tawh Bible-ah kan chhiar a, Chhinchhiahna chi hrang hrang te chu an rawn thleng famkim zel a. Chumi ni vang chuan he hunpui hi hlim hlawpa hmang mai lovin, mahni nawmsak bawl nan hmang lovin, fapa pek kan nihna chhana hi chiang takin i hre thar ila. Nun tlawm tak neia Krista chanchin tha nena inmawi nun kan neih theih nan Kan thinlungte chu Isua Krista hnenah i hlan ila. Chutiangin Pathian Lalram chu keimahnia a thlen theihna turin ṭan lak nan i hmang ṭheuh ang u. Krismas hlim takin hmang ila, Lal Isua Krista nen hlim takin i hmang ang u tiin he Krismas hunpuiah hian duhsakna kan inhlan a ni. A thu kan sawi te kan zatan Lalpan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen.